Sylvia shil angin rai tar chona na thok ngal mol mol he pa hian organization a hian kum ni liam ta dei to khana ron thok to ni Sylvia in tinge ani chui huat em a ti an zo chu pa chona thil kal pui dan hi ka du lo then om le ke ni thengpon kan rir su the ka ti kholau vek the ni tin a lo chang Sylvia bok chona ni khop mai ma se ke ni chon kan na kan tho thau thau ngai Westminster ru phei chu ha thak dang lam to viawani ha lo ti vele chu pa la chon wellman a du lo zia chu la soi pung pung thau wellman chon Westminster chu chok boy ne khop mai singara tang candidate ni tum ti ta chon chua choi ani a tum perero east the west in rem na ni chu ti rual chon unity party lama on dewa wangin in dauna chok chuak thei thau bok chu mi awang chon Sylvia te pon film khur em ani wellman chung chang Sylvia tenan lo soi mek lai chuan wai chuan wellman tha tumna le kha opera house a chhar chu ron keng chu le kha chuan east le west in kar hem thak tum tu chu tha turani ti hi lo in ziak Sylvia chuan police ten ven him nan tho dan chu en feladu handler ero chuan in bum na mai mai ani lo ring thung Sylvia chuan lo dikani vai chuan in dauna kan ma chhon le dona sin chu tianga thlenga ni chuan kan mo phurna pawni ve nia anui za thak mi lo tin an hril wais chuan wellman tha tum tu te chu man chhuak nge an ngai thu chu lo soi ve bok chu mi nu chuan security te en tik turin Sylvia chu chuak zui secret agent ni chu Sylvia pon aning ve to khop mai chhun zan zomin hun ola nei man meu lo forger la chuna ma zong ai na chung kwa da poimo tul mai boxi chu mi awang chuna na tam pha em ani konga kal lai te chuna na te chun ngai tu ve rau chuna chon handler chu man mo tak hian ron lut newspaper pakhata wellman chu campaign tum ni om hian an lo ziak chu ni in ka soi kha he pa hi ka ring thei thor lawani haron ti bor Sylvia ero chuan do thuleng phua chop mai ani arin thu soi thung ma se handler chuan a holak lo to tat wellman a du lo zia chu la soi char thau wellman a thu soi chu TV an la ron live zui handler chuan du tok to te do thlir ani khai soi ha lo ti hlur Sylvia chuan an chum pop wai chuan chan chin dik lo thulenga wanga lungai mai turan ni lo thu chun soi Sylvia pon ni a soi lo danin ompo ni se ti thei kan nei chuang hlei nem ha lo ti ve le bok heti lai hian wellman du lo tu ta chun lo pung khom ve mek Sylvia chuan security guard te chu lo en chiang ngang mai wai chuan guard pakha chun zoom deuh chu pa chu Sylvia chuan lo chik ngal chat a agent pakha chu han khol ngalin mi pui nung lama guard sam buang chu lo thli thai uluk deuh turin an hril chu mi nu chuan an ni po chun thok chuak ve ngal handler an twilight kan hroi ve don lovem ni ha ti chu Sylvia chuan an ni chu chung te bula omalom chol ha dam veri po mamo tin lo chang mi pui te chuan wellman ron chua hun chun lo ngak thup to heti lai hian wellman ero alo la thu der thung a chan po chung mi pui te mu lo tura chua dei chun tumani ama veng tu te chuan ru ka chuana turan hanzong in nung lama mi pui te mu lo tur chuan an chuak ru don ta chu ti lai chuan gat pakhat chuan pistol nen lo chang ran mai le chu agent chuan lo mu ve kur mai si ruwa man na lo siam lok box si lo chu pa dan thei dan tu chu ngai tu na sa hle ni he agent thi ming chu ka bo pani Sylvia te po chuan on thleng ve chia wai chuan ka bob ne na chan chin an zot ngal ka bob chuan wellman chu mi pakhatina ve mek thu le an ni hau chu in nung laman om dei thu chuan a lo chang chu lam pan chuan Sylvia te chun tlan ngal ka bob chuan wellman te chu nain an ei tura deliver don thun shil an ni la chuan engman order lo tian lo in hre ve kur mai si guard te chuan ka bob chun man zui wellman tha tum tu po chu chet ngai na lo hre viau bik lo zoi muang in wellman lam chu pan hnai pistola phoi chi atia Sylvia chuan a kuta takong hrenin ron hlap pop chu pa chuan chemte phorin beilen ven tum ma se rei lo te a Sylvia te chuan da tha thei lo tu mi nu chuan wellman chuan him takin airport a thleng hun rei lo ten nga le nu chuan wellman chuan west chu chhuah san ta ani tlai lama Sylvia te chuan wellman tha tum tu pa chan chin chun chui chiang ngal kha pa kha kum som nga pahnih mi Pence Karmar sipai bang to ani wai chuan sipai ani to lo nuwa po an tan chuan hnala thok ram ania ha ti ve nuwa handler chuan ani khop mai he tiang hian tu po mai hi kan ram tan han tangkai chhun zom zel theila ha thango tangle ha lo ti ve bok handler ang deuh hian Karmar po hian
Wellman hian ram pahnih te tana that vaka ring bik lo chumi awang chuan tha tum hi lo ni handler po Wellman alo khove em ringot chu in thiam lo to hle aron kal le hun chu azai ka ngai thabe to nge yang ha ti zui sap uai suana hun lai ngai sang du der si lo a ho ve le ngai sang le boxi aron kal le to lawang a chan pon upu chu mafia boss ania anu pui phalna lo chuan khoya ma kal ngai hle nem tin lo fiam handler chuan lo ngai thu tak khop mai engei soi om zia chan chin bua po campaign tur angan on zia khamule alo kal le nge yang alo ti wat uai suan east le west ti vel hui ham kan kho sak dan kan thak dang lam chu ngai ni alo ti dei Sylvia pon tun ruman chet dan anga chet le du lo thu chu lo soi ve sap handler chuan an soi om zia chu lo hret hiam lo khop mai enge om zia engkim kha in bum na vek ti na em ni tin an zot Sylvia chuan a chana chu haulu tuk I thua ka han mang ve deuh hlek la ti zong in lo chang tlai lam lo ni chuan a nia te pon school an bang ve le ta Becky nen chuan an hanin tha te phot ani ero chuan bus lo ngak thung don ani chu tia school no pangten bus an lo nga thap lai chuan papa khathi man mo em aron tlanin an school bus a chet sual thu le bus pakhat jok chu ron thlen tlai deuh don thu chu ron hril chu tia lo nga reng chu pe hek lo le school no pang dang te chu ke ho mai an tum a nia chu ma chau chuan a thu taran mai le nakin dewa chuan an principal Henderson ron kal ekhai ania mian ho vek to ania I pe chuan le khabu himin kan puila kan ho rual do nia tin an som a nia chuan ka pe lo ka kuta kham to lu tuk tin lo chang pek Henderson chuan chu ti mo han pe la chu chips ka le sakang che ka ti ania han ti le a nia chuan ka keng pe le si chips te chu ka du lom tin an principal chu zui le loi si an pahni chuan an ti du na sa ve mai school chung chang te chun soi dun Henderson an kan school chu nuami ti em ti an zot chu a nia chuan an nuam ani mai ma se ka thiam thei lo lu tuka tin lo chang Henderson chuan om dan moi te mi te biak dan tu tha te le thian siam dan ol sam dan te chun hril mol a nia la chuan chu tiang zong te chu keima hian a bet ve kalom halo ti ve le wat Tony Trustbolt nei school no pangani ti Henderson chuna hre kar si a nia indo ta soi ol sam lutuk mai chu makati hle ni a nia pon Tony Trustbolt ta nei ti chu hre chuak ve le zok an principal chu mel phok hle ni Henderson an dot soi ngai to lovin romol te kha keng zia to la han ti chu a nia chon te reng mai te lo changin a romol pai pali lai mai chu ron phor kalpa chon Henderson chuan ma ni zir lai thiam vak ringot ai chuan ril ru lama poimo thu te chhor tlak ni poimo zok thu te le chu mi puitling ni na zok ani thu te chun hril le a nia la chon ole halau ti zung Henderson hian a nia hi hre chiang si tha om fe mai in soi te chu makati ril ru hle ni han hlap deuh pop mai te chu chak rum a ril ru la chu a nia chon lo hre ve vek mai boxi an principal chu rum tak hian an mel chu ta lungai su I soi zong ka zom don alom ka zir lai po tha takin ka zir zo nge yang tin an hril ve bok Henderson chon alo ei lo le ngang mai a nia chon Henderson thil soi zong chu lo soi chun zom char zel chu tia rei fein kom nu chuan Henderson te chen an thleng Henderson chuan an in bang zong a chuan a zir lai lo hlo tling to te thalak chu tar phei tur chung hau chan chin zong le an thorim zia te chu a nia hne na chuan an hril le vek a nia po motivate hle niang chung thalak hau te chun thlir ve vung chu ta an nia hau ang hini turin min du ve ti na em ni tin an zot Henderson chuan an dik chialom ma se chu ikuta in khat ama sabera chuan I zir lai kha tha takin zir phot ro tin lo chang Henderson chuan room hrang te chun fan kual pui a nia chuan ro pui ti in nuama ti khop mai Henderson an ei turan pele lek phei chu a nia chu phur vat to takani an principal te ina rei fe om nu chuan a nia chu tlai to taka an ina ho ve thei ram anu le pa te po chuan zan rin lo pe vek to Forger le yor te chu an voin hun man dana wang chuan an chau ve khop mai a nia chuan apa homework min ti pui le ro o an ti chu Forger chuan enga kha Tony Trustbolt ti mu bel le to elo ti in ama chu ni kho hrela vina om zui der yor le a nia te chun mang ang le to hle ni atu kaloni chuan yor chu bazar turina chuak don ania min cha du te na yem ti an zot chu ania chon kan zir tir tu pa min lei ang uncle chips ka du ni tin a lo chang yor pon makati hle mai
khoya nge chu chuin leya tin an zot nia chon an leina hmun alo hril ve le mai chu ta nia bok chon o lok kha pa khan cake min le tum ma se dot min shilani cake ei chak zo ke ha ti le si yor pon o chu chu kalo le yang che alo ti ve le mai a chua nu chon yor pon nia tan thei top chua chu tum ve rau rau anu ka nia lom nu ka ni ang ngein thei top ka chua turani tinan fui sau sau chu ti lai chon an then omami pitar pahni te hian cake chung chang lo soi ve mek yorin ron en vung vung an mu chon jing lam chi ban buk yor pon pan nai ngalin an cake leina dor zo tum ma sen ni pahni chon an rel hre pang ti hlau thong le deuh engmani lawangai le lave tina kal san dei kal pa chon eng tin nge min rel zu yang le tina ngai tu rau rau chang le nu niat lin lo hle te chon in sia hanin thing har le nok nok nia du zong le tur chu zong kwal char char chu tia kal lai chon mei che pakhat hian eyeliner ron zo ani la chon hriam hrei mo lo ti peke moni voin chu hriam hrei lam ka zong lawa tin lo chang dei chu nu chon makalo ti hle ni rei fe dora kwal nu po chon hier chon ania tan lei sak tur eng mala mu chuang lo ania cha lo deuh thil dang lam deuh hlek lei sak atumani heti lai hian dor nei tunu te pahni chu an dor bungrua pom tun chungin step an chho pakhat chon step chu rap sual palina tludon tamai chu chu year in lo mu chon rang takina pui ngal year che dan chu bonan ti hle mai oi ivan in fit em ve mi pa ngai tan chon ti thein mi alovania in fiam mi ni chiang mai pui lu tu khan ti zui chul year chon ma ni zui tur chon an som ma se year chon thil lei tur zona langai thu chon alo chang thung chu ta pakhat zok chon apuya wanga lom thu soinan thil ken lai zong zong chu nei turin an ti year po chu lom hle ni pakhat zok chon an ma ni zui tur chon an som le voi ni line som tak nuwa chon year pona zui ve mai nu dewa year chon volleyball jersey hataran mai le in me lawin tingang mai bul vela mi dang lo om ve te chuan year chu tungen in ron zo chat ama hruai tu nu pakhat zok chuan an teammate har turani thuina lo chang year po chon nu valai team chon an ziak lut zui Berlin veng rang rang hian nu valai team dinin chung how chu volleyball tournament ani nel thin hi lo ni year chon voi khat ma la khel ngai box si lo khel dan tu te chon zot le te phot ama hruai tu nu pakhat zok chuan nu ho khel turania thiam vak po ngai lawang halo ti sam et an bulan u pakhat chuan a khel ngai mi alo chuan awa boi thak om ve halo ti vele ama hruai tu nu pakhat zok melindai chuan a boi thak lawang in fiam mi lomani atlang pui kan hrilanga thiam mayang tin lo chang chu ta le volleyball chun han khel chin le lama tang chuan pakhat hian ron service chu year chuan lo line ma abok chuan an hlap let pop ka ti dana dikem tinan zot zui ngal chat midang te chon lo en thap mai melindai chon ron pan hnai ngalin ball voi khat ba ka khoi thei lo thu chun hril year chu zakher mai melindai chon lungai lo turte nuam ti dewa khel turte le voi tama khel nuwa chon thiam ve mai don thu te chun hril year pon ni nuam ti deuin ka khelang alo ti ve mai bok rei fan khel nu chuan year pon volleyball kal mang chu hre thiam ve ta khop mai service te chun na mai khopa team le lam tan chon lak thei rual ani lo year pon atum lo deuin nuam ati phian mai volleyball ten ben zo nu chuan an team how chu thing pui in turin an chol year pon nuam ati thua soi thian te pon lo kom hlim thiam phian thian te how chuan pasal pa ngai nei to le to lo te chun zot year chuan pasal le fanu du om taka nei to thu chuan alo chang chu ta ama bok chona fanu cho fa tak ani lo thu te chun hril le hlom thian te how chona boi thak tur zia chun lo soi sap year ero chon an hlim viau thu lo soi thung ama bok chuan nu ni thiam lo zia te chu ron soi le thian te how nui lo za khop mai an ni how pon fan nei ma sak tira chuan an zei vak bik lo thu te chun lo soi ve sap melindai chon fan kol dan chung changa hriat du chuan an ina kal zia turna som chu chon year po ti lom khop mai min pui the ni chuan ma ka son pha ngei don ani chu han ti deuh luam an zing anu pakhat chuan half a pint Tony Trust Bolt pali lai ron hon to thu chu ron soi chuak year lo meng phok na samai chu Eden Academy a kal ve ti na em ni tin an zot chu nu chon ti lo changin ania kalna school chun zot let ve ngal year chon ani po first year chawala nia tin lo chang
Melinda chuan nia for zarmo he heu ke hi kalain soi mi alo boka min lo hre thiam te u ke hi Melinda Desmond kan ni haron tita yor chuan Damien anu ti lo hre ngal chat meng phok na sa hle ni